mitin te hian kan nuna harsatna engemaw kan tok to thewin arinom chhungkua harsatna le manganna tok to bo kanom mai theya tuna kan ngaithlak tur le kan en ho tur po hi Indonesia rama chhungkua pakhatin vanduaina anto chungchang ania chumikara anfapa vanduaina phena malsomna po kan thlir hodona chu anfapa hming chu Martunis ani kumsang ni pali December ni som ni paruk ania Martunis le athian te chu an khua banda ase khelmual pakhata chuan hlim takin anin khela chuti lai chuan tuifin riat lui hnuaya lir nging chuan tsunami asiama banda ase khua le ache vel chu tsunami chuan anwai ta ani tsunami athlen madeu hian Martunis ate chu inlama antlan hoa anu te chuan bungrua engemo lakhomin tsunami lo thleng tur inmung mek chu an motor chuan tlan chiat san antuma ma se vanduai thlak takin tsunami chuan ronnang manin an chhungkua le an chenna khua chu lir ngeng magnitude pakua point pakhatana in asiam tsunami chak tak chuan anwai ta ani chutia tuin achim lai chuan anu in a unau nu man tuma a beilai te chu a hmuwa ma se tuilian na satak chuan anuai hne ema wang chuan chu anu le a unau te a hmu nun ber na tur anita ani Martunis chu heti lai hian kumriat mi le kalani a thei anga in boi pui ve in a in hamtang ve ram rama cher lo langa te chuan omin omna cher chu apil le a chumi hnuwa thingbung lian lo langa te chuan a in hamtang le a tin achangin khumpha mattress acha tak lo langa te chuan a oma a hnu rei deuh tak hnuwa chuan thingkung chunga chuan kar khat vel chu a omta ani heta hian tuya lo lang noodles ro tele tui bottle lo lang a hmuang ang chu chaw atan aringa kar khat hnu vela chuan tui chu akam tana Martunis chu arem chang lai vela chuan in sasengin ong pha cha chunga chuan amu hila a har le meu chuan tui chu alo kam vek to a bul vela chuan mithuruang vel chu an lo let rem rum mai ani ti chuan ni som hi pakhat vel hrom taka om hnu chuan Martunis chu an kho atanga kilometer thum vela hla waw kama chuan mu anita a chomu mal eilawa rei tak awma wangin a chaw ve hle a damdo ina hruai ngal ni in enkol na thatak pek ngal ani damdo ina da ani hnuwa chuan alo tha chho vele ta a hnuwa a soile danin khati hun lai zong khan tuma hmutur anom lawa ka hmu zong chu mithi to te kha anni a khati lai khan voi tam tak ka chung tenga in ka trap thin ati ani Martunis hi Sky News cameraman Phil Hooper le security advisor Martin Vowelsten muhma saberin chaw in an hmuwa hetia an hmu hian Martunis hian Portugal jersey number 10 an hnung lama Rui Costa ti inziak alo ha hei hi tsunami thlenma a thian te nena anin khelaya a hak ania kar thum abo chung zonga ama alawin enkol chung le an hmu thlengin he jersey number 10 hi a hareng ani chutia Sky News in khovel thiata an pondar ta ka chuan Portugal rambeng a thleng lo theitalawa chumi zinga chuan khovela footballer ro pui ber te zingami Cristiano Ronaldo beng po a thleng thuaya he thil a hriat hian footballer ro pui hi a om mai theitalo ani Martunis hi damdoi ina a omlain apanen anin hmule theita a ma se tsunami in an in le lo ati chiat awangin omna turmu mal an neitalo ani kumsang hi panga aluin her chhuwa chuan Portuguese Football Federation chuan Martunis te pa fa ṭanpui nan euro singli an peta a chu chuan an chenna tur in thatak an sa ani tin Portugal chuan Martunis hi Slovakia ramnen FIFA World Cup European qualifying June nilia an khel tur chu a hmuna enve turin an soma Martunis chu apa in kalpuin an kalna vel sen so po an tumsak vek nge ani Slovakia nena anin khel zoa hian Ronaldo chuan Martunis chu mu adu ta a ti chuan Martunis chu muin Ronaldo hian Martunis chu angai na hle a Martunis in harsatna apal tlang thei chu a chuang hle a camera ma a chuan Martunis bula a hlimzia chu a hriat theya tin Ronaldo hian Martunis he a hmusatlia mailawa kumsang hi panga veka chuan Martunis chu Indonesia an chenna a nge atlo tur thu a hrilta ani ti chuan Indonesia chuan kalin Indonesia chuan Ronaldo chu an lo lom thiam emema
Martinez ate in atlo mai baka tsunami in anuaina hmun te chu atlo kuala hetia awavelna hian Martinez chu abula ashwai ve zel ani reporter ten hena asoidanin Ronaldo chuan Martinez chu athla thlamlo tur thu asoya chutatang chuan Martinez zirna tur zongjong chu atum sakta ani Martinez chu football ngaina tak ani awangin professional footballer ni chu atum lian ber ani Ronaldo chuan kumsang hi som pathuma Indonesia chu tlo lein heta hian Martinez nen anin mulea hemitum hian Ronaldo chu Indonesian mangrove ambassador ani lai ani Martinez chu a phone number apea tin phone po aleisak nge ani hetia phone aleisak na chan hi inbia ka ol sampha nana ti ani tin Martinez chu Sporting Lisbon Youth Academy chuan alut veta a ma se sumle paya harsatna anneya Portugal khopui Lisbon chuan inlo manle khosakvel chu a hau tak dona wangin harsatna antoka ma se Ronaldo hian Martinez te pa fa chu muin anopna tur in alei sakle ta ani Martinez chuan Lisbon Youth Academy chu azom ve theita a atumber chu Portugal national team tana khel ve thei chu ani ma se vanduai thlak takin kumsang hi som paruka a khupa hliam anei awangin professional football a khel chunjom theita lo ani Martinez chuan Ronaldo hena amale apatana athilti sakzawzai awang chuan lom thu asoina sa theile a Ronaldo chu atan pale thian ni atling tak mewa chutiang taka atan Ronaldo aluan chu awang chuan amhing chu Martinez Ronaldo ti in athak ta ani tuna chuan football kai hnoilama te ezongin Ronaldo nen po voitam tak anin hmua Ronaldo-in engma phutlet neilawa atran puina awang chuan lom thu asoi bang lo ani hemi chau nilawa hian Ronaldo hi medang tan alo luang chuak na sa hle ani Indonesia tsunami a hian mishing nuai ni sing thum vel zet main nunna anchana heti laya Martinez dam chuak zenga atel hi mitemakti a hloa hewang hian makdang lam miracle ti in amhing an phuasak hial ani Martinez he tuna chuan kumsom ni pali ni to in nupui anei to a anupui nei na hian Ronaldo hi asom ve ani tuna hian Martinez hian Instagram le Facebook a Martinez Ronaldo ti in ainda a YouTube a po official channel ani harsatna ato awanga hetia Ronaldo in aboi pui chhauta katang hian khovel hriat a hlo zual pha hemi awang hian midang ten Ronaldo le Martinez chu lom puina le du sakna an hlan na sa hle ani